construct trong hi an lima pathian ai pek na san chuan kan khuang ring kan zai tui thin adigem dikru Seventh Day Adventist le thum chu an lima an loma pathian ham thang dan nei chuan an ngoi thiep thin thu ama hindia ai dang lo em yut mai ni a cha chu ke ni ve thum chu ko khan thu ba soi dong di kho ke ni ve thum chu dia ni da pathian thu kan sira kan ria thiam lo lai ni kan in zota kan sira chuan khiat fiang che chu pathian a him na lom na an chan ta ka khan midang in thre ve se ti na thin nu lo ni ta mi na an kala khiat sao lo ber turin mi in khen sin an kal dak thing thu mani kan ko transtyle an lo fa mai chau chau ka nia a khai lo thre thiam lo param ti ka lawa chu gok chuan han hiba han lo te kan cha ka ma se kan chelwe trong trai ha ta ga se tan hian tactic a ro pi sia chu tactic do tu chuan mi khiat thei na kan le lo wangin pathian le ka thu khiat fia pathian le ka thu ai chu kha me lo ju ti tu kan le lo ren ha chu wang chuan thei tho chuin kan 07 day chun lim bo le kan bek in bul nai ni te chuan an ngoi thi an ti be thu ni chu